Hei vawiin chu huanah ka kal a, mahni lawka kan sam tir kha nia, lo hnim leh tawh khawp mai a, khawlin kan sam tir a, rinai lo hnim phian zel mai a, hnim chak khawp mai a, ruahtui a tha a, kumin 2026 hei ruahtui tha em em mai a, vawiin hi August ni 22 a ni a, 2026 chuan vawiin ka rawn tih lan duh chu hei engati nge huanah hian balhla in dah vak mai ti mai thei a, hei enkawl lutuk lo a ni a. Lai hianin ah hei ti hian a hung hi engemaw zat a awm a chuan saw lamah sawnin engemaw zat a awm leh a chuan he lamah hian a awm bawk a he lampang mual let lamah hian chuan saw lampangah sawn kan dah bawk a chuan khu lamah khuan kan dah bawk a ni helai tlang ah hian tah chuan chumi ka rawn tih lan duh na chhan a chu Ku hemi ban thur kan tih mai heng hi hming dang eng nge an phuah chu ka hre lo va tihian balhla hi chu hung khat ain tam tak dah loh tur a ni a an ti a amaherawh chu hei chu kan enkawl lem lo a tihian kan dah nghek nghuk mai a a rah tiar tur mai a ni hei tihian a hmin te pawh a tha khawp mai a chuan helai pawh hian hei hmin tha deuh mai a awm a a thlum thur sak mai a tui khawp mai heng ho balhla hi maw heng te hi hei hmin tuar mai a ni mawi lutuk mawi lutuk. Heng kan dahna chhan hi a awm a ni. A chhan chu hei hi ni ta a ni. Hei tah hian an en ta ula hei heng te pawh hi a lo hmin a kan sat thlu tawh a. Hei rannung ransa ransa hian an ei nasa a ni hei ti hian heng te pawh hi then chu hei ti hian ei hek na a ni ta. Heng hi thilhlei leh khatiang khan an ei nasa an ei nasa em em an duh em em mai a ni. Hei heng te pawh nia an lo ei kawlh nghek nghuk tawh a. Then chu lo tawih deuh tawh bawk a ni, kan kal har deuh hlek a. Chu chu heng kuhva rah, khing kuhva rah te, heng kuhva tuai heng te pawh hi samfai tura kan ti nia, heng kan en, vawiin ah hian kan en a nih chu maw. Heng te pawh hi a bulah te hian an lo seh a tikhan heng thilhlei kan tih ang chi te khan an lo seh thin ni. Hmun dangah chuan, amaherawhchu helai tlang, huan tlangah hi chuanin Sazui leh min seh sak awm hi leh thilhei nen min seh sak awm hi kan la hre mang hauh lo mai ni. A awm pawn a awm zeuh zeuh mai thei. A chhan nia ka hriat a chu helai hei anmahni kuva ai tui zawk balhla kha kan zuah ta ni. Kha khan ei ta char char mai ti hian ah a hmin hmasa piang hi chu hnu hma hi lo awm zel mai ni ti hian hei ti hian a awm a. Hmun dang dang pawh nia hei chu entirna cho a ni. Hmun dang dangah hianin hmun hrang hrangah hian a awm nual mai a, chu chu a tha ka ti. Hei kuhva huan siam nge ei zawng hi tam tak kan awm a Mizoramah a siam mek zel te pawh kan awm a, kan huanah hian eh kuhva phunna remchang chiah loh ah te pawh a niang chu khangah khanin vau ah te pawh a niang chu eh heng ban thur ban thur te hi chu nin takah chuan a market hi a awm lutuk lem lo nih ka ring a, vai pawn an duh lem lo a. Ah Mizo pawhin kan duh lem lo a ni, kan ei lutuk lo. Ah a bo lem lo a heng ho te hi chu. Tihianin huana kan dah chuan khang thilhlei te ah sava te pawn an tlan ta. Heng ang sava te, thilhlei te, sazu te ah ran ransa ramsa tam takin an ei ve tur sazo te kha kha kan huan thlaiah kan huan ramah hian kan dah ve loh chuan a tawpah kuhva in a tuar thin a ni tih hi Ah chiang takin kan sawi duh a, kuhva hian ei chak hrim hrimin ka ring lova, ih ei pawh har a, heng balhla te, thingfang hma kan tih te, heng te hi awm tam sela huanah hian chu chuanin kawng ro a sut ka ring. Hei keimahni helai kan huanah pawh hian eh hetiang helai huan tlang bikah hi chuanin huan tlang kan ti mai a, khawhlui tlang kan ti mai a, ah hi chuanin kuhva hi thehlei leh khatiang ang ramsa khan min tih chhiat sak Lo tluk a ni a, a ka la hmu chiah lo a ni keimah tak hi chuan a awm a nih pawn nichin ka sawi ang khan awm zeuh zeuh mai thei chu mah chuan heng a chhan ni ka hriat chu heng balhla eh kan dah hi thehlei te sazawh te ah tikhan ah chi hrang hrang khan an lo tlan ve a tin heng kuhva tam tur te pawh hi tam tak hi a veng ni te pawn kan hre deuh thin a chang hi chuan a chhan chu Sava te khan helai hian tlan tur a nei. Sava kan koh luh na nana chuan kuhva a rannung te reuh te te keini kan hmuh tham loh kha an hmu thei kha kha an va ei thin ta a ni. A tin thing te pawh hi zuah zeuh zeuh a tha a, a chhan chu a tlangpui thuin kuhva kungah hianin hnah hian sava hi an fu khar khawp mai a, hei tlei ber hi chu an a hrim hrim a ka ti mai a, an fu ve zeuh zeuh thin a. Chutia ti loah chuanin an fu mang lo a ni. Chuvang chuan huanah hian Sava te hahchawlhna tur, fukna tur hmun kha an ral ven hei hetah an chaw an va zawnna tur a te kha kan siam sak ve ngaiin kan hria a. Lai te pawh hi hman kum khan kan ti tam vak tawh a, mahse thing hi kan kit duh tawh lo ni, tam tak hi chu a thenkhat erawh chu kan kit tho a, hnawk lutuk hi chu ki ve ngai a, chuti ni loh chuan a pawng taka a hnawk lem lo ni hi chuan kih loh a tha, heng vau ah te pawh tlar a tha tin tlak dengah phei chuanin vau lamah hianin thing han dah te pawh hi a sual lem lo a ni, hei lam khuang te pawh kan dah hnawk chu hnawk ang reng khawp mai a, kuhva dip chu na khawp mai a, evergreen a nia hna a tla kawlh ve lo a, amaherawhchu heng lam khuang kan dahna chhan te pawh hi a awm a, heng lam khuang te pawh hi. A nihna takah chuan thehlei te sazaw ten an tlan nasa a ni, an ei nasa khan ramsa, ransa kan tih hrang hrang ho khan an lo tlan ve ta. Helaiin thei chek te pawh a awm a ni, sawng te pawh saw maw, saw thei chek te pawh kan dah. Saw saw a hmin chuan an tlan sup sup mai a ni, sava pawn an tlan in ka hria. Tiang khan kan huanah hian kuhva ngawr ngawr ni lo, thlai dang te pawh hi kan dah ve ngai a tin sawi tak ang khan ah. Ran ramsa te ina an ei ve tura kha kan dah ve ngai kan koh chuang lo va ka ih kha kan koh a ni chuang lo va ih an rawn lut tho tho a ni chuvang chuanin hmun tinah hian an kal a kha kha ramsa te ei ve tur he huan kan huanah hianin kan dah loh chuan tam tih te ah kan kan kuhva a ei chhia tih te pawh kha a awm zel dawn a ni a chhan chu thil reng reng hi a in balance tawh lo a ecological balance kan tih kha awm mumal tawh lo a ni chuvang chuan tun hmain heng thehlei te chi hrang hrang te pawh hianin kuhva hian seh awm hi kan hre ngai lo va amaherawhchu tun hnai chho ah hian sanghal te pawh an ei ve nasa tawh khawp mai ih tih te kha kan sawi duh a hei hi lo ti ve duinawm takin ka experience a ni a ah lehlamah zawng ta ngaihtuah chuan kuhva tan chuan hnawk ang reng a ni hei helai te pawh hian leh ila a hnawk em em ta amaherawhchu ih a tam zawk kha eng nge ni hetah kuhva tam zawk kha kuhva thing bul leh balhang bul lo awm khan tam zawk a ni chuvang chuanin a uiawm lem loh kan kan thlai a him theih nan chuanin khatiang han practice ve te kha a hman tha ve aw tih te kha kan sawi ni sela tin kuhva enkawl hi thil hau tak tak mahse kan enkawl dan chu awlsam te a ni a kan enkawl dan hi awlsam a ni nin takah chuan tui te pawh an mamawh tam a heng balhla te pawh hi tha lah te chuanin kan sawi leh lawk duh a hei ka video pawhin ka dah tawh a ni. Changel leh balhla hetiang hmang hianin kuhva te pawh hi mulching tih te kha tha em em a ni tih te kha kan sawi ni e. Chuan vawiina kan tih chhan chu heng kan huanah hian sava te ramsa ten an tan ve tur balhla te pawh hi zuah ve a tha mang e tih kha kan sawi ni e.